Awle, kum 2026 kan lo chuangkai chho ve leh ta e. In zavaiin chibai ka buk cheu a, he kum hi in tan malsawmna a lo nih theih nan duhsakna kan hlan cheu a ni. Pu Sangkhuma Saithah kawmna hun kan nei chho leh thei ta e. Lawmawm thin hle mai, hun rei tak kan han chawl a, kan inkawm chho leh thei ta a, a tam hriat te ngaihnawm thin e. Mi lungaihthlak sak thin tute. Inzavaiin in chungah lawmthu ka sawi a, mi lungaihthlak sak leh zel tur pawh khan inkhawina ka rawn dil a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Sangte chibai le. Le chibai le. E hei, inkawm hun tha min pe thin a, i tam hriat te ngaihnawm thin bawk sia a lawmawm hle mai. Umm e keipawh ka lawm e. Mi tawn ang tawng lo mai la keini tehlul min han kawm duh a. A lawmawm khawp mai. Aw aw a lawmawm e. A nih leh eh thil dang hain zawt hmasa ta lawk ila Sai thah hi khawi district a awm nge nih le? Mami district kan nia. West Phaileng atang hian kilometer 24 kan ni. Hnai te kan ni Phaileng atang hi chuan. E e e a nih tak chu nih tak chu. Aw a lawmawm e. Chuan i hei Sai kap tama part Hmasa kan hriat tawng khan sa hi 50 tling lo hlek i kap a. Chungah chuanin ni khatah hianin sa hi i hawn i hawn tam tumin engzah te i hawn thin le? Sa rual hi ka kah tam ber tumin ni khatah rual khatah hian panga ka kap a maw? Ekhai aw! Panga meuh han kah chu. Pali kan man a ka kah bik ah chuan. Aw. Ka kalpui pa in pakhat a lo kap ve bawk a. Tichuan ni khatah panga chu kan hawn ta. I khua tanga hla lo te hi nia. AM khat vel lek ah hian kan um kan chhui hrim hrim chu hla ang kal ang kal kha. Motor kawngpui chung lawkah hian kan nang ta. Chute kan kah zawh chuan khasa kha an tam ang reng a, a hmain chawlhni zanin min an lo hmu an lo han kap a pakhat. Naktuk a i um ang un tia kan inrawt a, panga paruk vel khan zanah chaw kan chhum lawk a, zingah arkhuan velah kal ang an tia. Tikhan kan kal a kan chhui ta. A hria kha tikhan a hria piang khan lo kal zel a. Keini chu sachhui kan ni um kan ni vang khan tikhan kan kalna lam tur hria khan rawn kal zel a, 18 lai kha kan lo nia. Ekhai, silai nei lo pawn rawn kal tho a? Aw, min zui deuh mai ni. Ekhai, aw. Silai king kha pathum pali vel chu kan ni ang. Aw, aw, e, a va zau thlak ve, in zau, in zau ngang mai tihna ni maw? Aw, Tichuan kan chhui kan chhui ta, dar dar kua velah hianin kan khaw thenawm kan la len ah la len thlawh hma hi buhban tin khat tin hnih hmun vel hi an lo ei an lo fai pak a. Ekhai. Tichuan keinin vau kan chhui lut tawh tih khan an chaw ei kham feh kha buh la tura lo kal khan an rawn hmuh khan tlan haw vang vang a silai an va la a. Tichuan keinin kan chhui zel a, kawng chung lawkah kan kap ta. Kawng kamah khan an tla phei zel a, ka nau hruai silai keng ve kha. Tihian kan lut thlang a, kawng khu ka kan thlang a, rawn kap la saw lamah an lo tlan pheng a ka lo chang ka ti a. Mahse rawn kap si lo kha ka channa tur kawngpui an rawn kan kha ka hmu ta, an rawn inzui thla a, lian fel fel ni kan kap thin a, ka silai kha tlawlh leh thin a, pathum pali vel khatianga ka che tir tlawlh kha an liam a, dang ka thlak zel a, a hnunga kah leh chu a hma mite lak chuan an te tai tawh hian ka hria, an kap leh chu a tlu tawp a. Tichuan a rual dang kha kawng rawn kan tel lo khan kawng chhak lamah khan an tlan let chho a. Tun hma EGS kawng an tia mihring ina kan laih ve. A then laiah chuanin ih pil pil te chu ni ve. Kawng zelah chuan ka chho a, anni kawng chungah an tlan chho a. Tichuan chhak deuhah chuan kawng rawn kan thlak an tum leh ta. Kei ka lo thu pil tlat a, an rawn thleng thla tep tih khan ka lo ding thut a. A an tam lutuk zarual kan ti mai maw? Ekhai aw. Sawtah i Phuldung sei atanga West Phaileng hemi Dampa tlangdung hi an suar a tluan thin a. Khawtin hian kan intlawm. Mahni ram chhungah kan be ti khan khaw thenawm ram an kai chuan kan ti zui lo a, in ram an rawn kai nia kan tia ti khan. Chutiang kan kap chu A then an rawn tlan a, a then an tlan thei chho. Ka kap mial mial mai a. Panga ka kap a, pakhat kan man lo, pali ka kah chu kan man nghal a, a tlu nghal a. Ka thianpa pakhat chuan a lo kap ve leh a pakhat. Tichuan Lalen ho an buh eisak na khua te chuan a eina hnu hman han hmuh kha silai an la a, an rawn um ve ta. Kan kah darh chu pakhat an lo kap ve leh a, khawhran kan nia kaw inthenawm. Tichuan tractor hi ka nei a, a hnai bawk a, han la ro. Mihring a hawn ai chuan ka tia, kan han inhmuh khawm chuan chu pali panga lek a tir a kal kha kan inzui zel kan inzui zel kha 80 lek a kal lo nia. Tractor chuan an han la ta. Panga leh changel a channa tur vel kha kawng dung ami kan sat a ti khan kan kawtah field ah field zawlah kan insem laih laih kan nuam khawp mai chu mi tum chuan. E lawm dawn chu le tin. A sa pawh tam. Aw mi huphurhna nei miah lova in an kap a in an ti thin hi Pathian pawn mal a sawm che u aniang. Chu chu ni khata ka kah tam ber ania. Pathum han kah tum te. Pawh hi ka nei nual a pahnih te a rual pangngai deuh hi chu pahnih khat hi chu ka kap hman ve ngei ngei thin a. An tih hun lai rei lo mahse ka van nei ve thin khawp mai. Ni khata sanghal pali hei hmuh phei lang chuan panga tur ang a nia sanghal pali chin pawh kap hi Mizoram ah hian ka la hre miah lo mi hi kan kawm tam ve viau tawh a. Aw. E khain ropui hle mai tin i sanghal kah a puak thei lo a lian hle mai a, a puak thei a i kah kha a lian lakah chuan an chim rat mai tih kha sum engzah vel nge niang. Sum nga leh zung thum. E lian hle dawn ni maw kah thei. Sum ruk sum sarih vel chu niang a hma ka kah puak lo ho kha chu. Umm. A nih hetiang a lian ho hi vengtu an nei thin an kah thluk thei lo an tih thin hi i rin zawng a ni em? A pi khawi deuh hi an ni an ti em aw? Hei pasal tha rual u te hian. Han kut han thlak pawh hian ni e van neih chu har an ti. Chutiang chu tawng ve tawh em? Tawng lo. A hrim hrim a sarual pawh zawng rual te pawh hi a lian hi kan har bik a chhan chu A lai lumah hian an awm zel a maw? A hma tawngah hian a te sum li kan han tih ang bawr vel. Hetiang hian hma theh zel a, a lian ho tak tak hi chu lai hlawmah hian an awm tlat zawng te. Sarual ho reng reng hi maw an fing lutuk. A lian an lian tawh a, fing ve tur pawh an it ve reng reng tiraw? Aw. E khai a pui hle mai, nikhata sanghal panga meuh han kah chu ropui a ni. Tin a nih leh sanghal hi i kap tam tawh viau mai a, nghal chang han kah a han in beng berek han beih deuh rep rep te hi nei tawh em? A hming chauh chuan keimah kah tak ni lovin Kan inkawmna hmasa kha ka sawi ka pu zawnpa tih ka tih kha khami kah hliam kha kan um a, ui ui tuai teh hi ka nei a kan hruai a, a zuk bo a ka tlan thla a, ka zuk hmuh rual rual khan a tlan leh ta. Ka ui khan a la naupan avang khan a lo nawr hlek khan a rawn tlan chhe zel mai a. Chumi ni tho chuan midang kah chulai chuan kan zingah chuan a tel ve tho a kap tuhran chu. Chu chu en san ang hei chu na vak lo niang an tia. Kan kal leh ta inral ki lutuk lo vangin an bansanna atangin kan um leh ta. Chu pawh chu nghalh mal til lian deuh mai a ti mai a. Mahse van neih thlak deuh maiin ka ui khan a zuk um ta. Thing awn hnuaiah hian ka lo ding a, ka hnuai a lo tlan chho kha ka lo kap a. Tichuan kan kap hlum a kan hawn ta. A lianpui pawh lo ni lo. A tukah chuan chumi nia kan um pakhat zawk chu kan han um leh ta. Ui pahnih kan hruai a, Chalbawnah hian a lut a, an va bauh ta. Ka va lut phei a, vanneih thlak deuh mai hian thingluang bel phuar lian deuh mai hi tlu phei ruah mai a, chu chu ka zawh phei a. Chumi ler buk vuak velah chuan an in nawr ni. A bawn hnin khan hning luai luai mai a, ui kha tet teng tung mai a. Bel phuar zar ro ah khan ka inkher tang a, duhlai a chhan thei loh ka kah har chuan ui kha chiau nasa tawh si. Awk hruih hruih mai ni kha ri puat puat mai. A seh chhiat vek kha ka hlau ui kha. Ka kap ta. Mahse hmanhmawh thil a kah ni vang khan a ke hma pahnih hi ka kap hliak a. An lim thla chu thlang lamah khan hnung zui an awm a, kha rawn tla thla nia ka tia. A hnung zui ho khan ri teng tung mai a. A lim thlap mai. Hliam hmel pawh hi pu lo. Tichuan kan chhuk a, a kap tu pa chuanin He kan sakah hi na lo ni. I sahliam ni lovin thlaler sa beiin i bei la, a ti hlumtu piang kah ni rawh se. Ka sahliamah i ngai tawh lo vang u tia. Chaw kan ei a, kan chaw ei kham chu kal leh ang u kan tia. Kan ui pawh khan an chhui hmasa ngam tawh lo. A nawr sil ve ve tawh avang khan. A pem nasa viau em? A pem nasa lutuk lo. Ka hnungah te hian min zui hne hne a, pawr deuh chhip chhep hian Bona bawk chuan a lut leh ta. Ka bih phei a, mahse ui chuan rim hriatna lo tha a nih kha. Mi rawn leh pel fel awrh hlam velin min pel ang tih khan uiin an va bauh hma khan a rawn nawr leh ta. Kan inkarah ui pahnihin awm si. Silai pahnih keng kha kan tawlh let zel a, kan kah chuan ui kha kah tel a ngai dawn sia. Tichuan ui an nawr let tawp tawp an nin rawn insaseng fel kha Bona khan a lut leh ta a. A lut kha a ngaihthat chinah khan a ding a, kham phei hian ka hmu thei a. Khawlzial mupuiin kan kap ta darah hian tlang tak a. Hrui tung bawnah an tlan thla chu engmah hian a dang lo chat thla phung mai a. Kan thlangah chuan thum dut dut a, kan nau pakhat tleirawl deuh hruai hian i zuk kal tawng u tir reng mai a. E, ngaichang phawt ang, la nghak ang, a chau viau te pawh a ni thei a, a sar huh lai chuan nawr sik loh tur nghal mal chu. Keimah hnet atang hian kan kual ange ka ti a, lehlam daih atangin ka kual ta. Ka va hmuh chuan a kawng vel te kha lo awp deuh a, che hlei thei lo va, kawm a lo khuar thinrim vel kha lei kha lo ti thum deuh dut dut kha lo nia. E lo chhuk ro hei, a la awm loh a che thei lo. Ka tia an lo chhuk thla chu kan ri zawt zawt a. An kap thut a, a lo lian lutuk lo a len pawh a sum ruk zen zat tur vel chauh hi a ni. Umm. Chuan a kap a hnuk chat tu ber pawh i ni ta chuang lo tih nan maw? A ka kah angah khan an ti kal a, marawh chu engmah ka ti angah kha chuan saserh han lak i lo vel te hi awm chuang lo maw thian zaho a kal. A inang vekin kan insem mai a. Va ti ropui ve. In in enkawl dan a thianghlim mai piah lamah a fel fai thlap bawk si tih chu. Hei sa inhmukhawrhna ang chi te awm miah lovin maw? In enkawl dan tha hle mai. Tin chungah te chuanin thian Jehova ram chhuah ah pawh i han intih bik te awm lem lo bawk a, a nuam dawn a nih chu. He thingtlangah kan awm a, a ti mi tan chuan nuam ve tak a ni. A ti lo mi ve ve khi chuan peih miah lo thung a maw? Zan a rawn sur ham ham hi chuan Kan mu hlei thei lo. Zing khawvar a ram vah hi kan chak em em mai a. Chhungten an rem tih vak lo pawh hian kan han kal a. Kan van nei kan tih hun chhung hi rei lo a. Kum 30 chhung entirna 20 70 pakua velah kan tan a. 20 sawm velah ka tawp leh ta. Kum 30 chhung vel a nih chu kan vah ve hman chu. Chutih chhung chuan hun hlimawm tak tak chu kan tawng ve nual a ni. Umm. A nih leh maw? Umm. Hei ram in chhuak ngai ta si lo a, i lung a leng ve thin em? Lung leng ve thin e. A hrehawm ve duh khawp ang. Aw, kan nu nen hian aw in ram vah hrat laia kan sa rep zo zai te kha aw rapah hian sa chi hrang hrang hi kan thil bawr ang khai thut zel khan a va han lunglen thlak tak hi kan ti. Tunlai mite chuan an ti bawk mahse keini angin sa chhui pawn peih lo. Rah tlan hian chang a. Chutiang an chan chhuang kah chu ni mai sa chhui han kap pawhin awm tawh vak lo. Eh, a ni vel tuk ang. A ni maw? Sa chhui hi thawm deuh ngai awm sia, hei furah chuan a zia zia lo awm ta. Thal chho velah hianin engtin nge in tih dan tlangpui thawm in dim loh chuan sa kha a tlan zel awm bawk sia. Thal laiah hianin Saka nuam zawk a. A va mak tih tlat ve. Sa an ngam zawk a. Aw. An kal tawi bawk a. Umm. Furah chuan ni e, sa hi thui deuh deuh hi an tla an vak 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 a. Thal chhovah chuan ni khatang kal hi a thui lo va. Umm. Nia sanhnu thar hriat leh hriat loh Kei chu awm thei khawp mai a, amaherawh chu thar tak tak hi chu han tih than hi chuan a lo hriat ve khawp mai maw? An lei rah han thar te, an kalna ah entir nan thing zung te an lo rap a, hnai nei chi te hnai nei lo hawng an han rap khawk a, tin hrui zam te an lo rap a, zung hnai nei chi te chu an lo hnai a, tin lei rah thar hrim hrim ah hian Ih a hriat ve em em na chu sa kan han chhui kan ti tlan ta ri phut mai an tlan a, han um zui la Taivang kan tih ang mai a dum sei zet zawt hi sanhnu thar lamah hi chuan rang fahran hian an awm lang lang mai a, chung atang te pawh chuan a thar leh thar lo hi chu hriat theih khawp mai han Ti an tih ral ah chuan maw hriat thei khawp mai. Aw aw. A nih pheikhawk in bun ngai em? Bun ngai e. Umm. Bun loh chang te pawh awm ve tho a. Thawm dim kha ngai awm sia kha ber khan i buaithlak dawn ni. Aw. Ka van nei a, hei nghal chang, nghal mal kan ti bik a heng lai ah chuan. Aw. A then in nghal chang te an tia. A then hi chuan a rual te pawh hi sanghal ti vek te hian an lam bawk a, keini he lam khawthlang lamah hi chuan nghal mal kan tia mah a awm hi a rual ho hi sarual nghal rual kan ti bik ta. Eh nghal mal te chu ne bawn an han luh te chuan chep ve tak a ni thin in a. Ka van nei kei hi a nghal mal te hi chu han chhui ral ah hi chuanin tam tak hian kah har hi an tia maw? A bawk lai a chhun bawk hei an tla puar hi an tlan tla dar 11 vel 12 chho ah hi chuan a rual te pawh hian bawk tlangpui zel a thelah tla tla pawh ni sela. An bawh dawn hi chuan bawn pik an tan thla ngei turah hian an lut thin. Tin an bawh dawn leh dawn lo te pawh hi a hriat dan a awm ve sa hi an cheng han thui han thui chuan eng sa mai pawh hian tlan tla an bawh dawn chuan an e a. Tikhan an hnu te in han rap chhe vel a an kual a bawn ah an lut a. Chutiang chuan hnalmal te pawh hi chhun mu Min hriat miah lo va, a bawk lai kah zawk te pawh hi pali panga chu ka nei ve a ni. Umm. I van lei ding sa chhui lampangah chuanin i thiam hle bawk tih lai ni chu. Van neih tum chuan a bawn pik zawh pawh leh kahna hnai ni mai a, amaherawh chu van nei loh tum erawh chuan A tih fuh reng theih bik lo a. Kan Mizo upa in silai mu chu hruaitu awm a ni an tia. Vannei chuan khatia han tih tlan han hawl zui te pawh hi sahuat taka tlak tum a awm a. Vannei lo tum chuan uluk deuh pawn kap ila. A thelh der ve thei bawk a. Kan thuneihna hi ni lo chiang khawp mai a, siamtu a awm a, Pathian ta ni a malsawm nan kan dawn tak meuh meuh hi zawng a ni. A nih leh hei pik velah thingkung a lawn kang miah loin nghal chang tein bei ta nghal mal te maw? Khangah khanin a hlauhawm viau lo mi? Hlauhawm lo. A hlauhawm lo dan chu a pawnga takin sanghal te chuan min bei ringawt lo reng reng. Kan han kap hliam ta, kan kah ni ah te kan man lo va, kan hawsan a, a tukah te pawh kan bei leh a. Chungah te pawh chuanin I uluk deuhin kan han bei a, kan phawk fuh lo va, kan tih thaw a, kan kah loh pawn kan um zui a. Vawi hnih vawi thum han tih thawhna chin, han phawk sual chin a hnu lam hi chu a hlauhawm deuh a. An taksa an kal lum a, an sat chinah hi chuan an thin te pawh a chhe ve ta. Chumi chutiang ang kah hliam um hah tawng khawng tih lem lo hi chuan a pawnga takin a hliam pawn min seh chuang lo. Vawi hnih vawi thum phawk sual tawh hnuah um zela an hah tawh hnuah hian chutiang chu mi hring a seh hi chu ni tlangpui thin. An hah tawng khawng an thinrim ve tawh tihna ni maw? Aw. Awl sa awl ve khawp ang chutiang chu kan sa tan sa tan pawh maw? Aw. A tawpah khan an tang ve tawh dawn a. Aw. A nih leh savawm part one ah kha chuanin ih kan sawi tawh tho a hmun khat savawm hliam beih kha. Savawm hliam hi ih ram chhuak tam in nia in bei nual in ka ring a. Khanga i la sawi loh ho kha Sawi leh theih dan awm em? Awm tho mai e. Tum khat chu manager hi ka nei bawk a. Silai hi kan nei thang reng a. Kan silai hmasa chu India siam a nia. A hnuin Pu Hawla Chief Minister lai hian min bial tuk thin hi Pu Liansuama a nia. Hemi bial fan hian silai ka pan ka duh a duh thu hi sawi a. E Pu Hminglo, ka pa hi Pu Hminglova a nia. Pu Hawla'n phaia kalin England siam Birmingham siam hi ka hmu ti. A man khawi min pe rawh ka han thawn ange a tia. A han thawn ta. Ani phaiah a kalin Delhi-ah a rawn lei a, mahse thlawhna khan a lo ken theih lo va, a man te pein engkim a rawn ti fel a, dak an rawn thawn a. Chung silai tha te chu kan hmang a, a hnuah hian manager ka nei leh a, Bruno Czechoslovakia siam hi. Kan thian pakhat hianin a chawhmeh vang em mai, kawl hawk i zawng ang hmiang a tia, nia mawle ka tia. Kan han kal a, bul thur vel hi hmin a, bul thur hmin lai te ngiang hmin lai te hi chuan an ri huau huau mai a, tam khawp mai a. Pahnih hi ka kap a, ka kap tla nalh nalh a. Ka thianpa chu zuk kap ve rawh le khu khulai hun la tam mai ka tia. A zuk kap ve thak thak a vawi hnih. Ka kap thla ve thei miah lo a tia. A hei pahnih kan kap thla tawh a, pakhat hian ak ve ve ila hei sava min bul thur a tlan nasa mai si a. Tihian bul thur kung hi zawng lawr ila thing leh remi kan hmu mai ang. A karah kawl hawk te chu kan hmuh leh kan la kap leh zel anga ka tia. Ni e a tia. Kan han kal hlek kha bul thur kung atanga chhuk hlim te in a bul thur bulah khan thing luang mawih deuh a awm a. Thing nget te hian zawng an ei ve thin a. Ani thing hnuaiah khan thing nget te beisei niang chu thing luang lian ang reng deuh mai hi kuai thal a. A hnuai a fang hmir awm hi an lo vak mur mur mai a. Ka thianpa chuan teh hei savawm in a kuai thal a, thing nget vel zawng hian hla kal lo ang hei chhui ang ka tia. July thla vel ania. An chhui ta mual dungah hian chhuk deuh mai hian a kal a, a chhuk a chhuk mai a, chhuk deuh maiah hian Mual dung te tak te si chhuk deuh mai hi a awm a, lei ṭen hrit hrit hi. Thui viau ka um hnu chuan ka lo nghak a ka thianpa chu kan sa um hi a bir thla riau mai a, kan lehsan mai dawn em an le ka ti a, ngawi rawh a thar bawk sia thui vak lo um leh rawh chuta i um phak loh chuan Kan lehsan mai dawn nia tia a nih leh ka tia ka keng a, ngan chhui leh ta inchhung dung zet zawt ka chhui thla leh ang tih khan chhuk deuh mai an chhuk zel a, ka hmaah khan phe ang reng a awm hian ka hria, kan en chian chuan hetia ka level zawn vel an en a, level zawn velah khan thingkungah hian lei dum kan ti mai a. Chutiang hrui buk ah chuan bu lo chhep a, a lo bawk a min lo en khui ka tia an dak fan vel pheh kha ka lo hmu kha lo nia. Mi en khul mai a, a lu pawh hi lian khawp mai a. Manager ah khan a magazine ah khan panga ka dah chamber ah pakhat paruk ka thun a nih chu. Ka tin vang vang a chalah ka kap a. Thlek rawih mai a, tal phut phut a, chulai chu ka kap leh a, a tla thla ta purh mai a, a lum thui dawn mang e aw awi ropui sia ka tia mahse khatia thi mai tura lum aw zawng lo khan chak deuh mai khan a lo chhuk kha lo nia. A rawn huk chho a, mi rawn pan chho ta. Rawn huk zel a, thang leh saza pal vel hi a rawn tawn pur chho zet zet mai a. Team manager in ka lo kap zar zar a, ka vannei siamin rawhung lian deuh mai hi kan inkarah a awm a. Kha rawhung kha Lei hrul hniam deuh maiah hianin awn deuh a to te kha a awm a, khami hnuaiah khan rawn luh kher kha tum a, chumi ka kah hnunhun ber chu ka silai kaw hmawr atangin rawhung hnuaia rawn lut a chala ka lo kah leh chu hlam khat chiah chiah hi nia. Kan kap leh kan Kap leh kha awp ta rawp a, ka silai kan hnuk let deuh kha eng nge kha thang saza pal tiang vel te khan a foresight kha a lo bat deuh a. Ani kha vawi khat rawn fan leh uak se mi rawn ban pha reng tawh mai sia. E dik lo ka tia, ka silai chu ka thlauh lawk a. Thlang lam hawiin ka lim that a, chhuk zawng chu mi um pha hrim lovang ka ti. U sang fe fe chu kan zum thla thuai thuai mai a, mahse ka inngaihtuah harh a, e kei hi ka tlan chhe ringawt a, dik lo tawp mai. Eng pawh ni se tan ka lo tang ang, a lo tlan thla mi bei nih pawn. Ka tia ka chempui ka phawrh a, lung ka chhar bawk a. Kan leh hawi chho chuan khami ka kah thlukna raw hnuai a tal kha a lo la tal che luai luai a. Dik lo tawp mai ka tia ka let chho leh ta. Ka thianpa chuan a lo en reng a, awmna ngai atangin a lo hmu pha a. Ka thlen chuan ka sil a silai kha ka silai thlau kha lo chhar a, eh lo ka rawh hei hetah hian rei deuh a tal a, a thihsual tah hian a tal liam thlang lawkah khuan a tlu reng ang a kal tawh lo vang a thi a thihsual tal liam mai mai a ti a, ngawi rawh kan silai in a vo na si lo va, silai lianin i um ang naktukah haw san zawk i tha lo maw ka ti a. Hla kal lo ang, a tal a tal a, thihsual tal liam lum mai mai lo ang, khulai lo khan tang ang a ti. Kan zuk en a, kan zuk hmu mai lo a, a hnu dang te kha lo tam sia. A, i haw ang, naktukah kan um dawn nia, kan silai te si a vau na si lo va, silai lianin ulhbun nen kan bei dawn nia ka ti a. A ni e ti ta. Kan han let chho va, ka silai mu a champer a ka dah chu kan load chhuak chu ka thun sa zawng zawhna chiah kha a murukna kha ka lo kap zo. Load leh lo khan hetia ball han kaih thaw rawp a, han nam thluk leh khan a in load leh tho a. Ka hmanhmawh lutuk khan Khati khan load sa khan ka lo dah kha lo nia. Zuk chhui la lo awm se. Inbei dawn ta chiah ila kan cheh tir anga a tlawlh ka vang a, a puak tawh hnu kartu duak a nih vang khan khatah khan min bawh thlu chiah tur a nia. Mahse um zui zel lova kan lehsan avang khan ka thun sa zawng kha ka lo kap zo hman chiah chiah lo nih chu. Chu chuan in pum khawp mai tum chu ka van nei em mai a, engmah harsatna awm lovin kan intha then ta tukah i um leng kan tia kan kal dawn a, ruah te lo sur nasa tawh sia kan han hmu ta lo a ni. A va ui awm ve. Savawm hrim hrim hi chu sahrang hi ni bawk sia maw? Fimkhur a ngai ve khawp ang. Hmai kher hi tum kher bawk sia maw? Aw, ngawpui hmun deuh hi kan nia. A tam pawhin tam ang reng a ni savawm hi. Aw, aw. E hei Pu Cross, a keini mi sakah ang pawh kap lo. In channel ah te min kawm duh a, min rawn kawm ve a, ka lawm khawp mai a, mi tawn ang tawng lo mai la. Tlem te kan tawn chin kan han inkawm thei hi lawmawm ka ti khawp mai. E, a ropui alawm mi tawn hi maw. Thangthar te tan kan hriat ve phak tawh loh, kan tawn ve miah loh tur, min tawn ngei mai ngaihthlak tur ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak thin a, kan lawm lutuk e. Umm, keipawh ka lawm e aw. Umm, awle.